Class 7 zirlai te voina kan zir tur chu kumtluang busari na zirlai som le pariat na tai te sena chanchin ania ka le khabua chuan phek som ko le panhi na ania kan chiaranga in le khabu in lo keu veanga ka chiar rualin in lo chiar ve don ani tai te sena chanchin hi angai inom em a chip chiar taka chiar tur te auma amai ro chu kan le khabua in ziak chin hi voina chuan kan zir don ani kan chiarang tai te sena lai a ming chu ral that chunga ani a lai a kan ti chuan a ti lai kha thil at hriam taka thil at zai ti na ani a no sen an lo pian tirin an lai hrui le an nu te in zom na kha a chum dan chum angai thin ani chumi an han a chum rual chuan ming an phu thina ti chuan in tai te sena bo chu a lai an a rual chuan ral that chunga ti na ming an sa a apa chu khal vunga ani a anu chu dovi ani kumsang khat zariat somriata khorin him khuwa pianga kho hrang an pem kual hnuwa ser hmuna an online a ming an lo thang ta ani eng hmuna an online nge tai te sena ming hi alo than em kan ti chuan ser hmuna ti kha chin chia taila malai chu mi pano pang hi tai te tia ko thin an nia ani po hi no pan line a bianga tai sen hlar thina chu wangin tai te sena tin an ko ta mai ani tai te sena tia an ko na chan kha kan hriam a bianga tai sen hlar thina chu wang chuan tai te sena tin an ko ta thina ni atlang wang nu chuan sapan deuh ngo lam deuh sarveng vong mel fel tak ania ma se huai sena le tlom ngaya chuan tluk tu an wang hle a mizoram pungpuya ming alo thang ta hle ani engwangin nge tai te sena chu mizoram pungpuya ming alo than kan ti chuan huai sena le tlom ngaya tu manan tluk thei lo ani kha kha chin chia le taila atlom ngai thei zia hi soya oi om lo ani hial ani puitling in no pangtir an hrat lutuk awangin tai te sena chu zolbuk bobel bula ading ran mai thina no pang an tir vela katan kala ol samjok hi atia no pang chu akal khal zel mai thina tai te sena an tir ani tangot mai zela no pang tir chen chu an sim pha deuh ta ani malai khan tlangwal te khan no pang tir an hrat em a chu tai te sena chuan angai theilo em a ti chuanin no pang an han tir vele chuan katan kala ol samjok tin ama chu kal le thina tai te sen an tir kha ani ringot ta zel maya chu wang chuan no pang tir chen po kha tlangwal te khan an sim pha deuh ta ni ni khat chu an ramwana papa khatin he lung chu lungta ta ka vadu em atia lungta chu kan hrem lungchang tak chem te chem pui te pon yang khatiang ta hriam na kha lungtat ani tai te sen chuan arukin chu lung chu a ka ina va pe a hei ilungta du kha ka hon sak che sin atia chu pa chuan hrom ati hle a ka du thu kan soi saklia ve mei sin mole atia azak hle anti heta tang hian tai te sinat lom ngai zia chu kan thre theyang min an du an a pe lo po tlom ngain a ho sakani an ramwa tum dang le a zan khat chu an ho tu pa chuan naktu ka me tur kan nei don lo top mai kan buk ma sabula lai rok tumbu kha lak na chang kan lo hrelo ani ka me du zong taka sin mole atia lai rok tumbu chu tumbu chikhat ania tumbu ain atui zoka a phak lo zok boka tin a pian po tlemin azum deuh bi kani tai te sena chuan an ho tu pa thu soi chu hrenengin an mut hlanin lai rok tumbu chu alo wala a alo chhum min diama an ho tu pa lo tho hne na chuan hei kan buk hlui bula lai rok tumbu kha ka wala a tuk thuan me atan ka lo siam sin atia an ho tu pa chuan dua han soi po ka ni lo kaka akua a ka soi ve mei sin mole in thlahung takin ati vele ta a tuk thuan chu jing cho tina ania tuna kan han ngai thlak ta ka tang po khan tai te sena tlom ngai zia chu kan hreleang thian za ho emo a hu ho wa thil tina po azel thel po la tang ngai lowa om mei atum lowa ti tu ra zonga midang ai tlom ngai bik ni atum thina ni chu kan en ton tur ani voi khat chu lalin a khotlang wal tlom ngai ber hriat adua zan rei to zual ko kalna tur nei anga in soin zolbu ka upa pakhat tirin avashila ma se tu ma an cha chang lova tai te sena ro chu ain siam hala upa chu kalna tur zota upa chu an lalin pan mei turin a hrila lalin chu apan ta a lal chu an tlom ngai ber hriat adu wanga ti ani thu alo soya tai te sena du lo chung zu alo in pui thei hrama atu ka an lal chu an tlang au tira ser hun zathum tlang wal zinga tai te sena lal amhangai bera atlom ngai ber bok tin chomha ngot au tirani chomha chung kha an tlang au khan ser hun zathum tlang wal zinga tai te senan lal amhangai bera atlom ngai ber bok
tina auta ngat ngat mai ni chu lal khan an khuat lom ngai ber hriat adua chu wang chuan tlangwal ho ria khomna zol bu ka chuan au pa pakhat avatir ani zol buk chu kan hrianga rik rum thila le khotlang ven himnan tlangwal te chu zol bu kan ria khom thin ani lal khan zual ko tirna tur tak tak nei lovin an khuat langwal tlom ngai ber kha hredu ania ti chuanin tai te sena chu lal ina chuan zual ko turin avakal ani kha ti chuan lal chuan zu alo in pui thei rama ti kan hua zu kha alo langta hela hian man lai chuan zu hi a tha zong in an hmang thina mi choi moi nan ten le mi du sak zong te zu kha an pe thina tun laia in ti buai nan ten rui chu nan ten chung te ti buai nan ten a thalo zong anga man nan te khan an hmang ve lo ani ti kha kan hriat anga yani man lai chuan zu hi tha zong in an hmanga chu wang chu kan zir lai bua bo khan lal khan tai te sena kha zu alo in pui engwai nge lo in pui a choi moi ani adu sakani ti lan tir na ni vot tur po achelin tluk lo rim anamani vai kha chu zol buk chungan chi lain khuwa chenga khuwa che em a ruate pot la ni hang thli vot atle boka an vot tilu tuk chuan tu man an chi thei talova tai te sena ero chuan a chi lui ta zel meya kho votin a methlum mai ang ti hlawin tlangwal in tiam rolin an han pot thata hial ani classic kho vo lai po in zol buk ba zara amu thina tlangwal vot tia tho mai han tua thin ten he na chuan in mu hil theina nge kabula hian lo mu ve ula kapuan hi kalo zonang chu kapuan hi lum deuh ania ati thin puan pakhat avenga pakhat adung chira chu chu a chet dan kum khuwa ani zolbuk chung an chi chung changa po hian tai te sena tlom ngai big zia alo lang chuak le ta ni tai te sena khan khuwa kha vot ati lo ani big lo ani vot kha ati ve em tho vot ti chung chung po khan atuar thei ani chu chu atlom ngai zia lantir na pakhat ani na tuar po achel khop mai voi kha chu ram an chua donin anung zanga khoili pui aveya khoili pui chu then kha chuan in vei to mai thei ana em a atui pu thin ani kha ma se akal ve thowa sul su tu atang thei reng tho sul su tu gan ti chuan ma roi tu ani chu zanga lai an thang hnuwa bom rangin sarep an phur hoa kot chua an sung ten an lo chok hloma tai te sena po chu anaw kol hnuain alo muak ve a phur anan in hlan chuan apan hnai le bom rang in char chu an mu pui ta a ana om hle mai ti ro apan hnai khami khoi hli pui kha atui pura apan hnaya khami le an phur bom rang kha alo in char to ni chu hetiang pan vei chunga sul sutua lo tang reng mai chu awamak em na ti lo po ni se akhwa te tal sik ve om tak antia mak an ti hle bok ani khoi hli pui nei chung khan an ram chuana khan sul sutua la tang reng thowa atlom ngai zia alang chiang em a chu ti chung po chuan na nei lo ang mai in bom rang chu ala phur theya ti chuan apan le bom rang te chu alo in char man hiala chu tiang khopan na tuar chung chuan su su tua tangin thian te zinga pot lom ngai bera la tang thei ni trum khat chu an ram chuana an wal upa chu tumpang in aron phin ta thut maya atina lutuk lo na in sa seng thei lovin asil hle maya tiau phawa an thut puya chu ti lai chuan tumpang chuan ami vor chu aron pan le a an tlan dar hak maya wal upa chuan ke chu ka thidon ta ni hi ka tlan ve thei si lo atia tai te sena ero chu atlan cheve mai lo walu panhena chuan thi atul chuan nang ain ka thim sa ang katlan ve don hleinem atia walu pa ma chuan ading ran meya tumpang chuan aron bei pheya tai te sena chuan abul hlam thum vel aron thlen chuan achal dara tak lo ka pa atluta der meya walu pa chu alom em a chu tatang chuan tai te sena huai sen zia chu ha hi pin an soi thin ani voi khat chu sakai kar an kama zanpo ala rei lo tia chuan kar chu aper ta dur maya kar kan ti chuan thang ti na ni chu kar per thom an hriat vela pasal thau chu tlan halin kar om na mun chu an thleng thuaya ma se sakai chu hliam tuar thi phungin alo bi bo mana azana bei zui chu him tok lova an hriat awangin an ho san taria atuk thuan ei khama jing chu ei khama ti na ni chu chuan sakai hnu chu an chui zui ta a thui vak lo an chui hnu chuan a hnu chu arul chuk alo ni a nurul chuk kan ti chuan ramsal hiamin a beitu te lo chan tuma akal na sir emo chak emo lama kir le alo chang hi nurul chuk an tia tunaya chuan ambush kan tiang hian yang pasal tha matong kal ho chu sakai chuan an rin lo na lama tangin aron bei thut maya an zinga pathum chu ase ta ko maya
tai te sena chuan a thian chu chanin sakei chu avasa thoi maya ma se sakei hliam thin rim chuan amal puile adara natakin alo se sakvele taboka sakei hliam tur chu an thin rim em a an hlom em bok thina ni ser mun kho pasal tha pali te chu an tlukhom ta rui maya an kai zaron veng tu te khan sakei chu feinen a rolin an ron bo ta huk maya sakei chu alo chaw to bok nen an chhun hlum thei ta a pasal tha pakhat chu a chaw em awangin an zon ho a midang pathum ero chuan zon an du lo awangin an ko hong ta hloma reilo te an thi ta hloma tai te sena chu a thi ma chuan a biak thei renga anun awat loa tai te avana em vemo tin trap chungin achula tai te sena chuan nalo ve kanu katet laia min ui re san kha ana zok ati san maya anu hon hu chuan tai te sena chuan hring tunu kut chu alo vadam bik em ati a atu chon hu hera athi zui vele ta a helai paragraph atanga lo lang chu anu khan ano pan line a ui re san ani ti a hriat ani chuti anu angai nat em le athlamuan na ber pa nei tolo maila nu tal kala nei e tia alo in hnem na berin a han phat san ta chu atur na em ani ti a hriata anu chu ado ta ngat mai ani tin heta kan muang hian tongkam thalawang reng tak tongkam chetak kano panlaya imi ui re san kha na ka ti zok ti a che anga a soi anga an soi ero hi chu then khat ero chuan tiang hian a soi lowe na lowe hei ai na ti ka nei ati mai ani an ti ole khati chin kha tai te sena chanchin kan zir thei chu nia hei ba khi ngei nom tak tak chiar tur te po alo mani tai te sena kha kan soi ta ang khan apu ral tha choin ral that chunga an tia kha lai a ming kan ti kha ani ti chuanin tai te sena kan soi chuan kan hriat dan chuan tai te sena hi pasal tha kan ti ni pasal tha te chu tu te nge kan ti chuan satam tak kap thei te le ral that thei tak te hi pasal tha ti a chiar an ni thina amaro chu tai te sena chuan sa ka vak kan hrelo ral tha vak kan hrelo amaro chu mitlom ngai thei tak ani tu ma thluk rual lova mitlom ngai ani wangin choi moi phu em a mizo pasal tha te zinga ro pui ber pola chiar an ni tat si ani